Ding chhuak che. Zanin chu keini pawh hi kan ti ve reng reng ka tia, duh tawkin kan taltir a, tawpah rilru hah deuhin kan siam a. An thin a phu deuh dup dup tawhin ka ring a. Zaninah hian top three result puang puan a ngai a. Kan huphur a, anni pawh hi an zamin ka ring a. Chutiang tlut zet chuan a puangtute pawh hi kan zam thin a ni. Engpawh ni se result kan puan hmain hei Zomuana ka bulah a ding a. Enge in boruak hrim hrim hi top five hi in boruak hrim hrim hi ka hre chak vawiin lam a ni emaw eng pawh a leng apiang kha han sawi teh le. Aw a rit deuh a rit lo hetla rit deuh churh ang deuh hian in ngai mai thei a a entute chuan mahse a zangkhai em em a ni a boruak hi. Hei i chikna aiin duhsakna kan nei lian tlang vekin ka hria a, midangte duhsakna hi chuvang chuan hei khami huphurhna kha lo a tla pawla lo tang pawh ni ila lawm lohna ai mah chuan midangte tling lawmpuina kha kan rilru hian a lian tlangpui vekin ka hria chuvang chuan khatiang boruak tha lo leh engilo vel kha engmah awmin ka hre lo. Aw a an uang em em vek a hei an hmel en ang hi hi ni lo a neipui phei chu hei a zaidam hmel a rawn bawl tu te ania mahse thil a chhel tuk aw a mak reuh lutuk hei hi aw Emmanuel pawh hi uang ve thei lutuk a hei tia en ang hi ni lo ta aw chuan a next ah Sylvia hi chu hei a thu mai mai pawh hi model nghal ve em em tawp maw hawi her vel dik nghal thlap ang chi a Remlalvuai chu hei a dam lo a tunlai chu kun reng mai a tih vak ngaihna a awm lo a Thakima pawh tih vak ngaihna a awm lo hei thu ve tawp ang chi kha hei chu mahni tha that a tha Dinsanga hi chu a ring em em a engkim hi eng pawh hi sawi se aw hmui phun pawn sawi se in hre pha vek ang tih tur ang vel kha a ni a ri deuh lung lung reng a chung vel chu kan ni kan hlim tlang khawp mai. A nih nang ve. Boruak in charge. A va tha em. Chuvang chu a niang microphone hi an lo pa pek tlat mai tiraw a, pa chan a chang tlat zanin chu. Engpawh ni se zaninah hian result puan a ngai a, top three result kan puang ang. Mizo Idol season riat a top three a inhlangkai mi pahnih ka puang hmasa dawn a, chu mite chu Emmanuel-a leh Lalneihpuii, Neihpuii te an ni e. Kan lawmpui e, Emmanuel-a leh Neihpuii te. Kan lawmpui tak zet zet a, top three intihsiak turin an lo inbuatsaih leh nghal ang a, tha taka he intihsiakna hi lo hlen chhuak tur pawhin duhsakna kan hlan a ni. Awle, tikhan mi panga kan la nei a, zaninah hian top three ah hian hmun awl pakhat chauh awm tawh a ni. Chuvang chuanin Thakima leh Dinsanga te kan thlah hmasak a lo ngai ta a, khawngaihin microphone kha kan lo pek theih chuan lawm thusawina an nei hmasa se tha nge. Aw ah Aw a hmasa berah ah. Pathian in ropuina chang se Pathian hnenah hian lawmthu sawi bang thei lo hi ka ba a, a bik takin kei phei chu i tun dinhmun hi ka thlen theih hi ka inring ngai lo a nih chu. Ka tel tir atangin top 50 velah khan ka tlak daih tawh hi ka inring thin a, mahse hei Pathian in min hruai a, i top five lai judges te min duhsakna te mipui te min lo ngeinat derna te ka thleng ve thei hi thinlung takin ka lawm a, chuan. Veng hming hi kan sawi lang ve lawk ang a, kan veng Upper Republic lampang ah in zavai chungah hian ka lawm a, in mi support na ah hian ka lawm a, tun dinhmun ka thlen theih chhan hi in ni a, Hnahthial lampang te, North East Khawdungsei, Tlabung leh Zawlnuam town a bik takin Borei te an chungah hian lawmthu sawi bang theih loh hi ka nei a, i Keimah hi in hre lo anga mahse ka chhungril ah chuan ka hlim veng veng a ni tun dinhmun ka thleng thei hi chuan ka sawi leh duh bawk chu keimah min lo ngeina der tu te kan local council te leh kan bialtu mla te chungah te leh i Pu KS Doliana thlah te Ka pu thlah te ho chungah hian bang lo a lawm thu ka sawi ngei ngei hi a ngai a, chuan ka thiante Philia ho chungah te ka lo em em bawk a, i bang lo a min support na hi hei sawi tur hi a tam, i sum leh pai lamah te min pui a, hei i mamawh i damloh hlang te kan lo nei ta damlohna ah te pawh khang hunah te pawh khan doctor awlsam taka kan han rawn thei mai te i Ka lawm, i thinlungah hian ka lawm tih min lo hriat sak ula, tun ka dinhmun hi ka pu lo a mahse inzara a nia, ka lawm tak zet zet e, keimah min lo ngeinat der ve vangin ka lawm tuk e. Awle, hmasa berah chuan tun dinhmun min hruai thlengtu Pathian chungah lawmthu awm sela, tichuan a dawt lehah chuan i min lo tan em em tute vote lamah te thlenga min lo tantu leh Duhsaka min lo tawngtai puitu zawng zawng te leh aw min lo tantu zawng zawng te chungah khan lawmthu ka sawi tak meuh meuh a chuan Mamit kan khaw lam te big screen in min lo en thin a ka lawm lutuk a in zavai chungah khan lawmthu ka sawi a tichuan ka sawi hmei theih loh tur pakhat chu heta Aizawl a kan rawn Mizo Idol ka rawn tel hian Dawrpui veng tharah ka rawn thleng a, a veng miten fel em em a, tin ka thlenna U Lalemi te pawh U Lalemi bik takin engkimah min tawiawmin min hruai thin a, tih tur hrang hrang awmah te min tihpui char char a, ka lawm tak meuh meuh a ni tih kha ka rawn sawi bawk a, tin bialtu mla te chungah te lawmthu ka rawn sawi bawk a, tin MZE Mamit Headquarters te chungah pawh lawmthu ka rawn sawi tak meuh meuh bawk a, tin tun hi ka tawpna tur a ni lova, zai lamah hi chuan ka theih ang tawkin Pathianin Hriselna te min la pe nih chuan ka thei ang tawkin ka la ti chho zel dawn a, in mi support na pawh ka rawn dil nghar bawk a ni. Chuan tun dinhmun ka thlen theih nana mipui te leh judge te chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh bawk a ni e, ka lawm e. Ne lawmthu sawina sawisel loh hi an ba a, an sawi loh palh a lo awm a nih pawhin an lawm em em a ni tih kha mi lo hriat sak ula kan duh a ni. Le en dik tute kan sawm e. Aw, beipui thu vak lo ang, rak mai mai ang. Dinsanga hi hei Mizo Idol ah season nga lai kan lo thu ta a, i Top five tla zingah chuan hlim ber a ni ka lawm e. Aw boruak a ti zangkhai a, tin Mizoram khawvel music ah pawh kan hmuh zui zel tur chi niin ka hre bawk a, tin Thakima pawh a sawi ang khan theihna tam tak a nei a, tin hlim takin kan inthlah dawn niin ka hria a, a hmel kan hmu zui zel dawn bawk niin ka hria a, a chungah pawh lawm thu ka sawi ni, ka lawm e. Aw, zanina kan hma rawn ding tlar panga te hi Mizo Idol season riatna rawn ti changtlungtu in ni a. A hmasa berah chuan ka sawi duh zawk chu in hnenah hian lawm thusawi ka duh a, a chhan chu In awm hmunah thutlum reng ta ula, zanin hian Mizoram rimawi khawvel hian in talent that zia, in theihna san zia, in thiam zia hi kan hmu lovang. Share phala huaisen taka in rawn din chhuah avang hian in hnenah lawmthu ka sawi duh a. Chuan in hriat reng tura ka duh chu in nunah hian in rimawi zinkawng tu ber nge chu a la hriat lo tiraw? In zin, in rimawi zin kawngah hian road block angin a tawp ta maw tih hi rilru a rawn awm mai thei. Mahse, In ngaihsan teh chiam ka tling lo maithei mahse in dinna hmunah khan ka lo ding ve tawh thin a. He khawvel hi a bei chang chang tute tan, a thawk rim te tan, inzir peih mi te tan chung nungna khawvel a ni a, chuvang chuan a theihna chu nangni chu pek in ni tawh. Chuvang chuan ka cho duh cho zaninah hian leh bekin a in thei a, i rawn din chhuah zel hi ka ring a, in tan hian hmun hi a zau teh mai nia ka lawm e. Aw. Mi 760 zing atang khan top 5 ah in rawn kai thei a, a bik takin top 10 chin ngat phei chu hei Mizo mipuiin kan hre tawh em em a ni. Chuanin chutah chuanin nangmahni kan hun lai pawhin Pu Rammawia khan a sawi thin a, he idol in tel a hi in san lai ber ni suh se, Mipui entu chu an tam lai ber ni suh se a tih thin kha ka hre reng a. Chu chutiang chuan nangmahni pawh hi in hmalam hun atan hian tun hi class ten ni turin class one, class two vel in la ni tih in rawn ni ta a ni tih kha hria ula, hmalam pan zel ula. Mihring nunah chuan beidawn chang te, beidawn rum rum chang te a lo thleng mai thei. Mahse, ka beidawng a nih chuan beiseina nei tura ka la dam vang a ni tih te kha hriat reng tur a ni a. Chuanin in hmalam hun atan pawh aw duhsakna sang ber ka hlan a che u. Ale tikhan Thakima leh Dinsanga te kawngaihin backstage lamah lo phei mai che. Duhsakna sang ber nen zanin atan chuan kan thlah liam phawt dawn a ni. Ale han insiam rem vel teh u. Kan chhuk thlak tir vel ang kan chho leh tir phawt dawn em a ni tiraw? Engpawh ni se hmun awl pakhat a la awm kan tih tawh kha. Sylvia-i Mizo Idol intihsiakna tan tir atangin i thiam i theihna endiktuten an hmu a. I rawn che sual zeuh a, i thiamna, i theihna an hre chiang si a, chuvang chuanin endiktuten i tihsual hmuh kanin dinhmun sangah, intihsiakna sangah an hlangkai che a ni. Chumi avang chuan nangmah tantu leh tan lotu tam tak pawh i tawng a ni tih kan hria a. Nimahsela he intihsiakna Mizo Idol zinkawng hi An lo sawi thin dan che nang pawhin i hriain kan ring a, er tungah ber tia an sawi hial che kha i tling a ni. Chuti chung chuan huaisen tak maiin Champhai nula ti awm ngei maiin huaisen tak maiin hei intihsiakna hi i chhunzawm a ni. Engpawh ni se chu i thiamna i theihna chu endiktuten an hmuh hmaih lo. Zaninah hian i tling thei a. I tla thei bawk a ni. Tichuan a sir berah hian Vuante i zanin atana kan zo vuan i Vuante i ding a. Hla thlan chungchangah endiktuten an duhkhawp lohna han sawi fo thin a, amaherawh chu i awm mawizia te, i zaithiam zia te an sawi a. Star quality nei thei tur i ni tiin an comment che ni kha tiraw? Chu chuan i theihna leh i thiamna a ti lang chiang em em a. A sir berah hian zan ina pa chanchang Zomuansanga a ding a, Zomuana damlo chungin he intihsiakna hi i bei chho chau chau a, i che sual ta a, hmuh hmaih theih a nih loh zia kan sawi mawlh mawlh a ni. Chuti chung chuan nangmah ṭantute i zai ngaithla zel chak ten theihtawp an chhuah a, intihsiakna sang i thlen theihna turin an thlang tling che a ni. He intihsiaknaah hian kan hmu zui zel che ngem tih erawh kan puang thuai dawn a. I beih hram hramna avangin zaninah hian nangmah ṭantute I ti thawn lo va, hei intihsiakna dawhsan pawh hi i thleng a ni tih kan hria. Chuvang chuanin a tua pawh hi tlingin tla dawn ula, in tha em em vek mai. Awle, result ka puang dawn. Hmun awl pakhat chauh a awm a, judge ten uluk taka intihsiakna an en dik a, mipui chanvo vote te lakkhawm a nih hnua. Mizo Idol Season riat Top Three a inhlangkai chu Dawrpui Vengthar tlangval Zomuansanga a ni. Ale Zomuansanga kan lawmpui che a tikhan backstage lamah lo va phei se. Endiktute comment turin ka sawm e, khawngaihin Sir Hminga, Ke Hminga. Aw. Aw kan sawi kan sawi tan tawh nge aw. Eh zaninah a tling te kan lawmpui a, a tla te hi kan tawrhpui em em a, result puan zan hi contestant te nge judge te hian huphurh ang aw tih hi patla in buk thei ta ila a in draw viau thin hian ka ring a. Thil pakhat ka sawi duh, a tla zawng zawng te tana ka sawi duh pawimawh em em chu tuna top thin hlangkai zo lo mai ni lova a hma lo tla tawh te tan pawh thil ka sawi duh chu pawimawh em em mai chu pangpar hian par hun a nei ang hian mihring te pawh hian hun hi kan nei nih chu vul hun hi kan nei a, hei ka bulah hian a zau te ah thu a judge legend.